Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Radi leh Remruati Zote. Chief Minister Pu Lalduhoma'n Mizoram Peace Accord chungchangah mnf chu debate puiah a sawm. Vawiin Assembly Session-a mnf mla Doctor R Lalthangliana'n Calling Attention Motion a put luhah tun hnaia Law Minister ni bawk Chief Minister Pu Lalduhoma'n Government Mizoram Law College-a a thusawi-naah Kum sangha zakua 66 a Memorandum of Settlement sign chu Mizoram leh India inremna ni lovin Mizorama party pakhat leh Home Ministry inremna a ni a, a ropui teh chiam lo tia a sawi chuan Mizote inkarah inhnialna a siam a, hei hi reh tawh se a tih thu a sawi. Hemi chungchang hi House Leader Chief Minister Pu Lalduhawma chuan chhangin hemi chungchang hi engtik lai pawhin an sawi fiah thei reng a ni ti a, hemi chungchang hi an sawi fo dawn a nih chuan Mizoram mipuite chuan thudik an hriat theih nan mnf chu an party atangin an duh ber thlang chhuak se, amah nen debate neihpui turin rawtna a siam tih a sawi a. Mnf President Pu Zoramthanga leh Pu Laldenga fanu te pawhin mnf leh India inremna tia an sawi an huat loh laia ama sawi an haw ta bik chu a hriatthiam loh thu a sawi bawk a ni. He House ngeia thudik sawichhuahna remchang min pek avang hian ka lawm hle a ni. Engtik hunah pawh kan muhil lai min kai tho sela kan chhang thei reng tih ka sawi duh a. Tin chona ni lovin rawtna angin hei kan sawi fo dawn nih chuan mnf party atang hian an duh ber rawn thlang chhuak sela debate keimah nen nei turin Zoram mipui hian thudik hre rawh se chu chu ka duh a ni. Public Works Department, PWD, Minister Pu Vanlalhlana'n Mizoramah kawng thlan bik 14 te chu fur ruah tui tam reh ve leh siam ṭan nghal a ni dawn tih a sawi. He thu hi vawiin Assembly Session-ah zawhna leh chhana hunah sawiin PWD Minister Pu Vanlalhlana chuan petrol leh diesel cess atangin Mizoram sorkar chuan Public Works Department hnuaiah cheng vei belhse 43 chu kawng siam ṭhat nan ruahman a ni ti a, chuta chang chuan Lawngtlai Division hnathawhna tur cheng nuai 93 dah a nih thu House a hrilh a. Hei bakah hian PWD Minister chuan a kaihhruai Department chuan Mizoram District khawpui kawng a chhia tih an hrilh thu sawiin State Capital ah bul an ṭan a, District kawngah hmabak tam tak a awm a ni a ti a, kawng thlan bik 19 an neih te chu fawrruah tui tam reh ve leh siam ṭan nghal a ni dawn tih Minister hian a sawi a ni. Petrol leh Diesel cess atang hian Mizoram sorkarin Public Works Department hnuaiah cheng vaibel thla 43 leh point 25 hi kawng maintain nan a ruahman a. Chuta tang chuan Lawngtlai Division in hna a thawhna tur cheng nuai 93 leh point 43 dah a ni. Mizoram Pradesh Congress Committee, MPCC, chuan bjp sorkarin ram mipuite National Song, Vande Mataram a vaia sak luih tir a tumna chu ram leh hnam leh sakhua him zel theih nan an do zel dawn tih an sawi. He thu hi vawiina Aizawl Press Club-a thuthar thehdarhtute an kawmnaah sawiin MPCC President Pu Lal Thanzara chuan tun thla ni 19 a Congress Working Committee, CWC, inhmuhkhawm chuan Bjp sorkarin Vande Mataram India mipui sak luih tir an tum chu ngun taka an ngaihtuah hnuah kum 1937 a CWC-in a lo rel tawh angin hla chang khatna leh chang hnihna chauh chu sak ni se tia thuthlukna an siam chu an tarlang a. Hemi thuthlukna an siam chhan chu chang khat leh chang hnihna chu ram hmangaihna thu leh hla nih thu tarlangin a chang dang erawh chu Hindu pathian Durga leh Lakshmi biakna leh fakna thu a nih avangin Sakhaw dang betute tana sak a rem ve loh thu an tarlang a ni. Mizoram Pradesh Congress Committee, MPCC, chuan ram leh hnam leh sakhua him zel theih nan Vande Mataram a vaia sak luih tir tumna chu an do zel dawn tih sawiin India chu sakhaw zalenna ram a nih angin ram leh sakhua inthliarna awm lova zalen taka khawsa tlang ho tur an nih thu an sawi a ni. A chang khatna leh chang hnihna hi ram hmangaihna thu leh hla a ni a, a chang dang erawh hi chu Hindu sakhua Durga leh Lakshmi biakna leh fakna thu a nih avangin keini ringtu Kristian te tan sak a rem ve lo vang a ni. Mizoram Pradesh Congress Committee chuan kan ram, kan hnam, kan sakhua a him zel theih nan Vande Mataram a vai sak luih tir tumna hi Kan do zel dawn. Hei bakah hian MPCC chuan Foreign Contribution Regulation Amendment Bill sangni 26 in a tum ber chu ram pawn atanga tanpuina hmanga minority leh Christian ten India ram mipuite tana lo din school, college, hospital leh charity home chhuan lam chi hrang hrang hmanga tihtawp leh chhuhsak tumna a niin ti a. A bill hi chiang takin a inziah avangin Congress party chuan tha an ti lova, an do zel dawn tih an sawi bawk a ni. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.